Ziziphus bung 34na Elia chuan a pa thusawi chu a ngaihtuah neuh neuh a, a thianpa vanduaina leh a chunga thil thleng reng reng bul tumtu chu amah tidamtu Isua kha niin a puh deuh titih tih a hrethiam thei hle a. Chuvang tak chuan Isua chu a fapa tidamtu mah ni se a pa chuan a lawm thei vak lo tih a hrethiam ta a ni. A pa in a thianpa Tetania a lainat dan te chu a hriatthiampui em em a. Isua lo pian avanga nausen pawi sawi lo tam tak an thih dan te, nu leh pa tam takin an fate an sun dan te chu a ngaihtuah neuh neuh a, mak a ti hle a ni. An khua an thleng hlim chauh a la ni nain Sabbath lo awm hmasa ber serh tur chuan an inbuatsaih buai hle a. A tuka an mamawh tur zawng zawng te chawhnu lamah an ti lawk vek a, zirtawp ni tlai ni tlak thlengin an serh tur a ni si a. Chuvangin ei tur te an siam lawk a, an khawn var te a tui an thun lawk vek a ni. Khua a thim a, arsi hmasa ber a lo lan tan chuan an biakin hotute chuan beram paki rifiak chi an ham a. Tichuan, mipuite chu tawngtai turin biakin lamah an tleh dul dul a, tawngtaina hun an hman zawh chuan a bik a buatsaih bik chaw an kil a ni. Chu mi hnu chuan chhungkaw tinte chuan intihhlimna hun an nei a, inhau a thiang lo. Chaw danglam bik an ei tawh hnu chuan Kudas an tih mai, chang chang chham rual an nei leh dual dual a, an uain in turah chuan malsawmna an dil a ni. A tuk zingah pawh chuan chhungkua kuahin biakinah tawngtai turin an tleh dul dul a, thuziak te an zir a, serh leh sang thu te an zir a ni. Tlai ni tlak hmain biakin hotu chuan a beram paki bawk chuan mipui a ko khawm leh a, an dan pangaia ti turin an kal khawm leh a. Chu mi zan chuan chanchin danglam tak an hre ta. Isua, hriak thih an tih bawk. Judate an awptute laka ta chhan chhuak tura an tih. Messiah ni hiala an ngaih chu Rom sipaiin an man a, an sawi sa nek a, an diriam hle hnuah Kraws-ah an kheng bet ta tih thu te an hre tlat mai. Elia chu a mang ang em em mai a, pawi pawh sawi ve hlei lo. Mite ti dama thu tha zirtirtu an kheng bet chu mak a ti hle a. A pa thianpa tualthattu Tetania ang bawka sawisak ni tura a han chan chuan rapthlak a ti a. Ani chuan pawi sawi ve pawhin a ring si lo. Titi a tam hle a, mite chuan an sawi sup sup mai a, mahse titi thangva a tam em em a, thenkhat chuan an man a, an khen ve avangin Jerusalem chu an buai nuai nuai mai. Isua khan a sipai ruk te a pun a, Antonia kulh pawh an la tawh a ni awm e, an ti a, thenkhat chuan an kheng bet lo, sipai ho an um darh vek zawk alawm, an ti a, thenkhat leh chuan Isua chu an khen ve avangin a sipai rukte thinrimin Rom sipaite an bei. Isua chu an chhan hman ta lo an ti bawk a. Thu chiang engmah hriat thei a awm ta lo va. Khual thuthang chu a pung chak hle a, zan rei lamah phei chuan thu mak tak tak a tam a. Israel fate zawng zawng chuan naktukah ralthuam che leka Rom sorkar do tur an ti tih thu te a leng a. Mahse, khawi atanga thu chu lo chhuak nge tih a fiah theih tawh lo va. An ti tih a ni zo vek tawh mai a ni. A tuk zing khawvar chuan chanchin chiang kuang zawk an hre thei ta. Juda te chu an hel lo va, Rom sipai an bei let hek lo. Isua chu an kheng bet ngei bawk. Zahthlak takin thing lerah midangte ti ang pawhin an ti lo va. Ti el nan lal nih i duh bawk a, tiin lal kawr lem an hak tir a, lal lukhum lem hling nei Ramnas kung chu phiarin an khum tir a, a hling te chuan a lu a chhun thi zawih zawih tih a ni. Mahse a tuk leh maiah chuan Isua chu a tho leh a ni tih thu a thang leh ta chur chur mai a, Elia chuan mak a ti em em a, hriatchian a chak hle a, mahse a pa chuan Thawh leh thu awm suh a ti tlat mai si a, a ngaihven zui ngam ta lo va, a rilru erawh chuan a ngaihven reng tho a ni. Tichuan, Elia chuan a pa hnung zuiin bel vuak a zir ve ta a. Bung 35 na Thlaral lam chu fiah lo riaiin a eng ve phat a, chutih lai zan rehah chuan pa pakhat hi pawr leh thur takin kulh kawngkhar atanga hla ang reng taka Luh ruknaah chuan lutin khaw chhungah chuan a zuang lut hlawl a, a mit a len vat vat a, thawm a reh thiap mai a, in te chu a hma kum sarih a a din ang khan la ding hlawm mah se, kum sarih kal ta ang kha chuan an thar lam tawh lo va. Khua chu tlemin an lo zauh deuh a, in thar leh lian zawk, ropui zawk te pawh a ding thar pheuh pheuh nain a awm hmasa te in chu a pangngai ngai khan chul deuh rip repin an la ding a. Thenkhat chuan an bang chu lei diak bana zut thar lehin an thuam fo tawh tih chu a hriat a ni. Chu pa chu a hawi zak zak a, zan reh chutianga khawchhunga luh chu a himthlak loh hle tih a hria a. An khua ngei mah ni se tunah chuan amah hretute an tlem tawh hle ang tih a hria a. He khuaah hian a nu leh pa, a chhungte hmuh tur an awm tawh lovang tih a hria. Mahse mi pakhat chauh hmuh a duh a, chu chu khuaah hian luh a tum phah a ni. He mi ṭi tak hi a hming chu Balkia a ni a, he khua a chhuahsan dawna a taksa a awm ngai lo. Ser leh duk te chu tunah hian a awm tawh a, tlangvar harh harh veng vawng ṭhin a ni ang tih rin pawh a har hle tawh a ni. Thla tla tur chuan in te chu a chhun a, in hlim te chu a sei ut ut hle hlawm a. In hlimah chuan thawm nei miah lovin a pakai thauh thauh zel a. A kal tumna in lam a pan hnai hret hret a, a rilru ah chuan hlauhna leh rinhlelhna a intuh nghet hle a. Chu chu beiseina chhe te a neih chuan a do tang tang a. Do hneh a tum avangin he hmunah hian kal reng kha a ni a. Tamania zawng Mi rilru lian leh nghet a ni a, ka thu hmu lo chuan a kal bo hauh lovang. A nu leh pa pawhin an fapa a dam tak chinah kha chuan rilru thar an pu ang a, an tir lui lovang tih ngaihdan leh beiseina chuan beiseina chuan a innghat a ni. Khawimaw lai lai in atang chuan khuh ri leh nau tap ri that that thawm te chu a awm thin a, A tumna tak in chu a thleng ta. A hawi vel a, in chhe te te, a bang hluma zut phui, mawl deuh deuh chu a din ngaiin an la ding tlar thap a. Tichuan, rinhlelhna leh beiseina nen kawngka chu a kik ta a. A beidawn dawn hnu lamah chuan inchhung lamah chuan mipa aw hian, Tu nge ni? a rawn ti a. Balkia chuan tawngrin a hlau si. Inchhunga mi hriat theih tur chuan Keimah Balkia ka nia, a ti a. Inchhunga mi chuan, Ka va hre lo che ve le, a ti a. Balkia ka ni, ka hriat sual loh chuan he in hi Pu Amulia in a ni thin a, a ti a. Ani chu a awm tawh lo. A nih tunge tuna min betu hi? Elia. Elia bar Amulia maw? Ni e. Balkia chuan, Chuti chu min min luhtir dawn tihna a nih chu. Min hre ve hman lo mai thei a, khawngaihin min luh tir teh, a ti a. Kawngka chu chhung lam atangin a rawn hawng a, kawngka hawn rual rual chuan khawnvar chhit eng chuan pawn a rawn chhun eng zum raih a. Inchhung atang chuan mei rim leh mihring huham huhang rim a nam bawk a, Balkia chu kawngka ah a lut fat a. Tun hmaa a luh ang bawkin kawngka a hniam avangin kun a luh a ngai a ni. Inchhung chu an en vel a, mi pakhat chauh mutbu thawhsan hlim chu a hmu a. Chhuata zan pher inphah chu a awl duai a, mutna bulah chuan tawrah chang lak chhuah, ziak chhawn, rairuang atanga lehkhapuan atana an siam Tawng chen vel tur hi a lo inzei zial phelh deuh bawk a, chungte chu chhuat laia ding chung chuan a en a, a ngawi reng a, a luh tirtu tlangval pawh chuan a ngaihna hre lovin a en ve reng bawk a. Elia pawh tlangval tak tak a lo ni ve tawh a, Balkia chuan a mit takah a en a, I nu leh pa khawiah nge an awm? a ti a. Elia chuan, An kal tawh, a ti mai a. A thusawi awmzia chu Balkia chuan a hrethiam mai a, A nih i u tam a ni, a ti leh a. Elia chuan lei lam a bih ngar a, An hruai lui ta, a ti zawi sap a. An hruai lui a, khawiah, tuten, engtikah maw? Balkia chuan a ti mawlh mawlh a. Elia chuan an lei batna ten an leiba rulhna atana an lak lui dan te, dan pawh sawi thei lova an re thei avanga a kal loh theih loh thu te a sawi tel zel a. Balkia chuan a kut a hum ruh a, Kei a pasal tur hriat loh hian maw a kal? a ti thum chhum hmak a. Ka u chuan i lo haw hun nghakin nitin a thlir thin che a, i chanchin hriat tur a awm si lo. Rilru dang i pu em tih pawh hre lovin kum li a nghak char char che asin. Chu mi chhung chuan nang pawhin vawi khat mah chanchin i rawn sawi si lo va, beisei reng chung chein an hruai lui ta a nih kha, a ti a. Balkia chu chhuatah chuan a thu hnawk a, rei tawk tak chu engmah sawi lovin an thu ngawi tlawk tlawk a. Nakinah chuan Balkia chuan Ka chhuak ta kha Rom sipaiin mi man nghal a, hmun ka hriat ngai lohna ah min tan tirin min chhawr bawk a. Hei kum sarih a nih takah hian Hebrai dana kum sarih a Hebrai saltang chhuah tir ziah tur tih hun a lo thlen hian min chhuah a, ka rawn kal ding nghal vang vang a ni, a ti a. Titi khawchang an sawi zel a, khua a lo var ta hial a. Khawvar hnu pawh chuan an awm dan tur an sawi dun a. Elia chuan a bel vuak hna chu a bansan ang a, an inzui ang. Mahse, an tum dan a inang ta lo. Balkia chuan hel pawl a awm zui leh a, ram tana do a duh a. Elia thung chuan a duh lo va, Isua chanchin te an inhrilh nasa hle tak nain Balkia tan chuan engmah a ni tlat lo. Thawnthu puahchawp ang lek a ni mai a, a a Tamani a bo va, engkim bo ta in a hria a, a rilru chuan engemaw ti a Tamani chu zun chhuah leh a tum tlat a ni. A tuk thum tuk chuan Elia chuan a bungrul neih ang ang leh a in leh lo chu a ti ral ta a, vak vai turin a inpe ve ta a ni. Mahse, Balkia anga hel pawl a awm chu a duh ve lo va, Isua hnung zuitu a hriat thawite chu hriat belh ve a, An khawsak dan thli thlai a, a tul leh zawm ve mai a duh a ni. Balkia leh Elia chuan an khua chu an chhuahsan dun a, mahse, kawtchhuah atangin an kal hrang nghal a. Bung 30 parukna Tisri thla a lo det chhoh chuan Lukas pawh a khawharna in a rawn zem leh tawh a, kum khata ruahtui tla hmasa berin a rawn del leh tawh a, Chutiang hunah chuan Airisa a hre chhuak ziah lo thei lo. Thi tura a hnutchhiah mai avanga a inchhirna leh a thil lo tih tawh thenkhat te chuan a rawn deng leh ziah thin. Olive theirah an seng tan dawn tawh a, lo nei mite chuan an phaizawl te an let a, lei let ho tul zual hma deuha sual thupha chawina kut Yom Kippur a awm chu tha hle in a hre ve a ni. A farnu te nupa lahin Isua avang khan awm pangai pawh a awm thei lovin thliar kar reh tak an pansan tawh a, an kalsan an fate lah chuan an zar buai lo hle mai si a. Dik tak chuan tu tan mah a ngaihawm lovin a nel awm lo tih a inhria a, a mize duhawm lo tak mai chu pawl avang kha a ni tih a hre chhuak fo thin. Sual thawina ni chu a lo thleng ta a, Lukas pawhin a chanvo chu a hre hle a ni. Tun hma anga a thathona leh a zuan zanna te kha a neih tawh loh avangin a upa ve ta tih pawh a inhria a, nupui neih lam erawh chu a ngaihsak hauh lo. Yom Kippur thlen hma zan chuan Puithiam Lal chuan amah tlaivar pui turin a thlang mauh mai a. Hetia thlan nih hi Puithiam tih chak a niin duhsakna pawh a ni ngei mai a. Mahse, He mi tum hi chuan Lucas chuan phurna chhe te mah a nei lo va, mahse, dan pal zu te rawh chu a tum hauh lo. Puithiam lal chu he mi ni thlen hma hian ni sarih lai amahin temple a pindan ruat bikah chuan inserh hranna hun a lo nei lawk tawh a. Thil tih dan tur engkim mai, tihsual neih hauh lova an tih theih nan an zir uluk em em a ni. He ni hi chu ni pawimawh bik a ni dawn si a, Kawngkhar pui leh tual zawl velah chuan puithiam dawttu deuh thaw a an ngaih. Levia ho chu an awm a, anni chu kal pelin temple ah chuan a lut a. Tichuan, puithiam dangte nen thuthlung ziak te an chhiar ta a. Puithiam lal chu he mi zan hian a muhil tur a ni lo va, a venpuitu puithiam dangte pawh an tlaivar tur a ni. Heng puithiamte zingah hian mit tlun lohna emaw, thil fel lo emaw a lo awm palh takin tiin thlaktu tur an ruat sa bawk a ni. Mipui sual thawina niah chuan puithiam lal chu chu mini bika a hak tur thawmhnaw chuan a induang zaih a. Puithiamte chuan temple-a rawng a bawl laiin kawr puan nem a var hlang an ha a, chu an kawr fual chuan an ke ara tui a khuh pha a. A kawngah chuan hrui hrual sei tak a vet a, puan zai sin nem tak a vara lukhumah an hmang bawk a ni. Chutiang chuan puithiam chu temple-a hna a thawh laiin a inthuam tur a ni. Hetih lai hian temple-a rawngbâwl puithiam leh Levia te hi singhnih vel an awm a, puithiam lal leh puithiam zahnih vel, tin, puithiam naran sangriat vel an awm a, Levia an tih ho chu singkhat vel an ni. Luka chuan an hmelma ber thin Sadukai ho an chungtlak theih thin avang te, dan thua an hmakhalh thin avang te chuan induhna a nei thin a. Mahse, he mini hi chuan a chau riau a ni. Farisai zawng zawng puithiam an nih theih loh laiin ani chu Gamaliel-a zir chhuak Zirtir chhuak a nih vangin an chhungkaw dinhmunin a chal delh bawk a, a dinhmun a sang hle bik a ni. Zingah chuan mipui an rawn pungkhawm tawh a, Puithiam lal chuan a puithiam kawr bik, a chung nung ber zia lantirna kawr a ha a, puithiam dang ten kawr var fual an hak thin ang chu ha thovin a chungah chuan kawr chei a ha a, chu mi hnuaiah chuan kawr fual var aia chhing hret kawr fual pawl a ha a, chu mi chungah chuan a puithiam puithuna kawr tawngchham chu a ha a, A kawr tawngchham hak chu a sen leh a dum a tial buai a ni a, a kokiah chuan rangkachak rawng a luan leh rawng pawl leh sen duk inpawlh bur ang tak hi a inbel a. A awmah chuan rangkachak pawisa ip a awm a, chu ipah chuan lungphun lem 12 lai Israel hnamte entirna chu a awm bawk a, a kawng pawh a kawr tial ang bawka tialin hruiin a hreng a, pheikhawk a bun lo. A lu ah chuan puithiamte lukhum ang ni lo ropui bik larh chu a inhung a, chu lukhum chu a pawl a ni a, a chal zawnah chuan vai um khal thei ang deuh a siam a var a awm a, a lukhum tlang hruiah chuan dar a siam ni awm tak rangkachak luan hi a awm a. Eng emaw pawh a inziak a ni. Iam Kippur hi chuan puithiam lal chu a hah hle thin. A lo berah chu mini chuan vawi nga a inbual a, a kut leh ke pawh vawi sawm tal a sil thin. An halral thil hlan tur rawn ken tel pahnih chu a en a, halral a hlan tur zawk leh Judai ram thlalera pilril mai tur a chhuah tur a tihhran hnu chuan ama sual lo tih tawh te chu a puang a, Heta a sual puanna thute hi Lukas chuan chapo tak a ni dawn tih a hre lawk a ni. A rin ang ngeiin a sual puan chu sual lo anga ngaih tur a ni tlat a ni. Tichuan, ama sual leh puithiam dangte sual thawi nan chuan bawng patuai hlanna chu a nei ta a. Mipui chuan amah chu ngawi rengin an en thup reng a, Tihsual eng emaw a awm ang tih an hlau hle a ni. Hmun thianghlim te thianghlim, hmun thianghlim bera a luh a lo hun hnai ta. Chutah chuan thlarau thinrimna a tawk ang tih hlavin mipui chuan an lo en ta a. Chu hmun ruakah chuan Israel fate sual thawina hlan turin kum khata vawi khat chauh a luh theihna hmunah chuan a lut dawn a ni. Chu hmunah chuan Puithiam Lal chu a han lut ta ngei a, puanzan ropui Puanzar ropui a kal pel a, he mi tum hian hal rim tui rim leh a khu in a khu in a khat chum chum mai a ni. A awm rei deuh avang chuan mipui thin chu a phu zek zek tawh a, dam leh him piala a lo chhuah leh avangin mipui chu an thaw huai mai a ni. Chu mi hnu chuan a hmaa an lo hlan tawh bawng patuai thisen chuan an awmna vel chu a theh that that a. Hmun thianghlimah chuan luhpuiin thisen a han theh darh a, a lo chhuak leh a, a tawpna tur vawi khat chiah a la bak. Lukas chuan an puithiam thil te chu lak run loh a ngam hauh lo nain a ning hle tawh a. Tichuan, puithiam lal chuan halrala hlan tur zawk kelpa a thlan kha a lan leh te te a, a thisen chu a theh leh thet thet a. Temple hmun thianghlimah chuan puithiam lal chuan kelpa thisen chu a han theh leh a. Maicham atanga a rawn chhuah chuan Puithiam Lal chuan an chhe dawng, an sual kalpuitu tura an ruat kel pa chungah chuan a kut a nghat a. Ama sual leh Puithiamte sual te, mipui sualna te chu a puangin kel pa chungah chuan a bur bun a, an sual zawng zawng a phurh tir vek a ni. A inpuanna thu te chu hriat tham a ni meuh lo va, mahse a tawp dawn apiangin Lalpa hming chu ring takin a lam thin. Na, mipuiin an lo nem nghet thin a, a chhum leh huk thin. Sualna zawng zawng kel pachunga an nghah hnu chuan puithiam pakhatin kel chu a hruai a, mipuiin an zui dum dum a. Chu kel chu Jerusalem atanga chawhma kal vel thlaler hnaihna Kham to lawtah an nam tla dawn a ni. Chu kelpa chu tihhlum a nih tak thu chu an inhrilh chhawng zel a. Puithiam lal hnenah a lo thleng leh a. Chu mi hnu chuan mitin chuan hlimna hun an hmang ta a, lawmna ruai te an ṭheh a. Tunah chuan kum khata an sual te kha tlen fai a ni ta. Nun tharin kawng dik zawh turin an inbuatsaih leh dawn a ni. Lukas chuan chu mini chu rei a ti em em a, a kham hluah hluah a. Serh leh sang an tih zawh ve leh chuan mipui zi nuaih nuaih chu kalsanin an in lam a pansan ta daih a. Lukas chuan a nunah ruak riau leh eng emaw tak hi awmin a hria a, an hna chu a kham ru hle thin. Mahse, a zawh laklawh tawh avangin kir chi a ni tawh si lo. A hna pangai chu tui lo zetin a chhunzawm ve zel a, a lang chuan tui tak angin a awm thin. Nisan thla lo thleng a, ruahtuiin khawvel ram hrang hrang te tleuh faiin hawina lam apiang mai chu a la thar vuk hlawm a. Thal rawn thlen tak tak hma si chu a boruak a nuamin a hlimawm a ni. Lo neitute lahin an lo lamah rah an seng mek bawk a. Chu mi kuma kal hlen kut chu tluang takin an tling tla a. Chu mi hnu chuan puithiamte tana chan phal hauh loh tur chi chuan a zui dawn a ni. Kut tawpah chuan miin a huhovin beram thisen inthawina an nei ang. Mipui chu Jerusalem-ah an phu nuai nuai a, beram hmelhem lo tala inthawi a, ruai ṭheh tum an tam hle. Lukas pawh chuan Temple-ah a hun zawng zawng deuh thaw chu a hmang a ni. Heng an beram thisen te hian an kawngka biang chung te pawh a ṭial leh ang chu. Chawhnu lamah chuan ran hlan tur te pawh an la tam hle mai a, Anmahni beram ngei chu an kuah far mai a, lo be awl awl tawk lah bo lo, an inchiah piah niaih mai a. Hung pawnah chuan kawngkhar pui hawn changin an ding thup a, a hun a lo thlen a, kawngka pui an han hawn chuan an vaiin an la lut thei lo leh ta a. Thenkhat chu zinga ding tawh, luhna hun la nei lo te an ni. Kawngkhar puiin a khar hnan ho chuan an hma a mite inhlan zawh chu an nghak ang. Puithiamte chu an dan pangaiin an intlar leh pat a, an tlar thui hle. Puithiamte chuan silver emaw, rangkachak emaw siam thleng dar an keng far a, tlar hma a puithiam dingte hnungah chuan puithiam dangte an ding nguk a. Chung ho chuan maicham an thleng a ni. Thil hlan inthawina titu in a beram kenga puithiam lo hmawr tawng ber zawn a thlen chuan a ding a, A beram ken lai nghawng chu a chemte hriam tak pai chuan a hrawkah a zai ta a. Beram thi chu puithiam thleng dawhah chuan a far tir a. Hetiang hunah hian beram thisen chu an thi tur chalchang an lo tal ve avangin a darh nasa thei hle. Puithiam chuan a thleng ken thisen tling chu a hnung chiah a ding puithiam hnenah chuan a hlan chhawng a. Chu mi rual chuan thleng ruak a hlan ve thung a. Thisen awmna thleng kha chu puithiam hovin an inhlan chhawng zel a, maicham a han thleng thin a ni. Beram thisen chu maicham hmaah chuan an theh darh a, thleng chu a ruakin an inhlan kir chhawng zel a, chutih lai chuan thisen awmna thleng pawh kha a la rawn kal reng tho a ni. Lukas chuan maicham hma a thisen thianfaitu tur Levia hote hna chu a rip leh hle dawn tih a hria a, mahse, Mipui mimir ai chuan Levia chan chu a la sang reng reng. Hetianga beramte an hlan zawh a, inserhna an tihfel hnu chuan kawngkhar pui chu an hawng leh a. Hung chhunga inthawina neite chu an chhuak a, midang an rawn lut ve thung a ni. Hetianga an inthawi chhung zawng hian Levia ho chuan ring takin hla an sa reng a, an hlasakte chu thluk mumal nei lo te, Psalm hla te a ni. He mi tum hi chuan puithiamte chuan hlimna ruai an ṭheh ve a, an tlei hle ṭhin. An beram vun te chu hralh turin an dah a, an sum hnar lian tak a ni. Chu mi zana Lukas haw chu a sum hmunah mi pakhat hian a lo nghak reng a, thawmhnaw ṭet leh chhe tak inbel tlangval ni awm tak a ni a, kut dawh a nih loh pawhin piangsual a ni ngeiin Lukas chuan a ring a. Bung 37na A beram pawm chu an en thin a, a sual aiawh zo tur meuh chuan Elia chuan a ngai thei lo va. Mahse, pi pu atang tawh a an tih dan lo hlamchhiah ngawt bik chu a ngam lo va, an aia tihsaktu Isua an tih tho leh a kha a pawm ngam tlat lo. A nun chu an chhui let thin a, a naupan lai atangin a nu leh pa thihsan dan te, a u tam a nih avanga an rilru hah a an thi ta ngawt mai te kha a tuar thiam lo hle a ni. Mahse, tawrh thiam hram hram a duh si a. An chhungkaw kima a naupan laia kal hlen kut hmanga Jerusalem-ah ngei an kal lai te kha a mitthla in A mitthlain a hmu reng a, a lung a leng hle a. Isua hnungzuitute chuan Isua chanchin an pu darh chak hle a. An zingah pawh a khawsa ve fo va, an bula awm a awm chuan a hlim hle thin a. Mahse, an hlimna ang tak tak chu a dawng ve thei lo va, Thlarau Thianghlim pawlna an tih ang chi te phei chu a dawn loh bakah a hrethiam pha lo va, Isua'n a tihdam tirh a a lawmna zat ve ang pawh kha a nei pha tawh hek lo. Inthawina atana a beram kuah chu a nin hlei hle mai a, a pawisa neih zawng zawnga a lei a ni tawh a, chuvangin a sual kalpuitu atan a rin a ngai a ni tih amah leh amah a inhrilh mawlh mawlh reng a. A rilru leh lamah chuan Isua tho leh a chanchin chu a awm a. Temple-a thawkte a hau thu te kha a hre reng a. Isua zuitute awmnaah chuan buaina a chhuak fo mai a, sakhaw hotuten an do va, Juda hnam danin an do bawk a, chuvangin an ral ṭi hle a, mahse an him tlat a, an ṭanna chu an phat ngai lo va, an thihchilh mai a ni tih te a ngaihtuah neuh neuh a. Temple tual hung chhungah chuan inthawina an hmang mek a, ani pawh zinga kal tawh kha a ni nain lut hman lo pawlah a tang zel a, a chhawng hnihna in inthawina hun an hman mek lai te chuan a rilru a vak ruai ruai a, a inrin loh hlanin a beram pawm chu a zuang tho thut mai a, mipui karah chuan a tlan kawi zak zak mai a. Elia chuan tih bo hlavin a um vat a, mahse beram luh theihna ah te a lut ve thei si lo. Mipui an su buai a, an thinrim chu an ang hlawih hlawih hlawm a. Elia chuan eng dang mah ngaihsak lo lekin a beram chu a um zel a, beram lah chu lo mansak ta nge ti reng reng an awm lo. Nakinah chuan pa pakhat hian Elia chu a lo ṭham ding chawt mai a, Buaina siam tum tiin a au a, an hawr tuau tuau va, an chi an chil rawn a ni ber mai. Elia thinrim chuan inven pawh a ngaihsak thei lo va, a hnaih hnaih chu a thuai ve tawp tawp zel a, mahse che thei lovin an siam thuai a, tuma ngaihsak zui lovin kawng sirah an lum ta ringawt a. A harh chhuah leh chuan Temple tualah chuan mi an awm tawh meuh lo va, serh leh sang tia buaipui te bak an awm tawh lo. Elia chu a ding chhuak a, a pai khat khat a, a ruh tliak a awm loh avang chuan a lawm hle a, a taksa erawh chu a na a, a lu a hai bawk. Kawtthlerah chuan a kal ta mai mai a. Mitin mai chuan ruai hlimhlawp an siam a, an thawm a thain an ring an tawng ring hle a. Elia erawh chu lunghnur leh thinrim zetin na neiin mipui hlim karah chuan a inzep zel a, nakinah chuan a lu a na ut ut a, kal zel zia niin a hre lo va, in pakhat hulhliapah hian a thu ta ngawt a. Chutia mi hulhliapa a thut ve leh chuan inruak ang mai a lang. Thim rup mai tukverh pakhat zawn atang chuan mei a rawn de set set a, a hnu lawkah tualah chuan mihang hmeichhe tar tawh tak hi a rawn chhuak a, Amah chu a rawn pan a, Hetah eng nge i rawn tih dawn le? Sal tlan bo i nih chuan chawlhna hmun i thlan hi a fuh lo hle ang. Farisai, sakhaw mi zahawm leh puithiam nih kawp, dan kher mei pawh hre vek intualah a nih hi i awm. Ka nau, inthiar fihlim rang rawh. Temple atangin a serh leh sang rawngbâwl zo a lo haw a lo haw zawngin i châk lovang. Ruk ru em ni i nih zawk chu le? Kalsawn vat rawh, a ti khar khar a. Elia chuan a chawlhna hmun chu a dik lo tih a hria a, kalsawn pawh a tha a ti. Mahse, a che zui thei ta reng reng lo mai a. Peter chuan midang an au that that a, Chung Lucas chhiahhlawh awmpui thar te chuan an rawn pan vat a, khawpui chhunga hlimhlawp ri nuai nuai lakah chuan an inla hrang hle a, mahni thu a nui thei leh mahni thu a thinrim thei lo ang mai an ni hlawm a, chuti khawpa ral ṭia Lucas-a'n a lo siam te chu an ni. Chutih lai tak chuan kawtthlerah chuan au ri lauh lauh thawm a awm a, a rawn hnai zel a, zawn bawm zawntu leh meichher chhitu te chuan Farisai leh puithiam Lukas kawng lo kian rawh u a tih ri pawh an hre thei ta a. Chu au ri an hriat chuan chhiahhlawh ho chu ngawi rengin an in en hrek hrek a. An tawmna buk lamah chuan an kir leh ta dial a, mihang pitar pawh khan inchhungah a luhsan ve leh ta mai a, zawn bawm zawntute leh meichher chhitute thawm chu a hnai zel a, Elia chuan a chungah eng nge thleng dawn tih pawh a hre lo, che sawn thei a ni si lo va, a chunga khuarel chu a lo thlen a nghak ta ngawt ngawt mai a ni. Gate pui kawngka an hawng a, zawn bawm zawntute zinga pakhat chuan, Saw, tu emaw? a ti ringawt a. Lucas chuan, Min nghat tawh rawh u, a ti ve nghal bawk a. Zawn bawm zawntu leh meichher chhitute insing sa fel hnu chuan tualah a la ding reng a. Chhun lama thisen a hmuh tam avang khan a chau niin a inhria a. Tichuan, tual hul hliapa mi let reng chu pan tumin ke cheh a tum ta a. A pen tur chu nghet lo riauin a inhria a. A rah tur takah chuan thisen thar lam tak awmin a hre tlat mai a. A ke rahna tur chu an sawn dawn a, chutah pawh chuan thisen awm tlatin a hria a. A rah apiang maiah chuan thisen thar lam tak a hmu zel mai a. A chhiahhlawh pitar chu a au tuar tuar a, Lo tlan ru, in vaiin hmanhmawh ta che u, hnapkhawn pitar! Ka vaw hrep dawn che em ni? a ti tuar tuar a. A chhiahhlawh te chu rang zetin an rawn lang a, mahse, an rawn hnaih takah chuan an chalah te chuan Isua an khen beh lai kha a hmu ta tlat mai a. Hlavin a khur a, Thlawk bo rang rawh u, Tenawm hlawm a ti leh lui si a. A chhiahhlawh te tih ngaihna hre lo chu tual laiah chuan an ding hawr tuau a. Luka chuan, Khatia ding reng lo khan min pui ta che u a ti bawk si. Pui a ngaihna an hre lo va, han puih dawn dan pawh an hre hek lo. Kal hmasa tur chu ngawi renga inhnawnin an kut zung chalin an inhawlh sap sap a. Nakinah chuan Luka chuan ngai a rawn aw leh ta a. Ngawi rengin an amah in hul hliapah chuan a phei a, a chhiahhlawh te chuan a ngaihna hre lo zetin an en thap bawk a. Lucas chuan a tih ngai reng reng lo, mi hnuai hnung leh hliam tuar tanpui ngaia hul hliapa let reng chu an bih a, chutah dim tein a chalah a zuk khawih a, a ding char leh a. Tlangval kawr fual pawr hrup chu a en reng a, pindan pawn zawkah rawn zawn rawh u, a ti a, kailawnah a chho ta nghal a. Chhiahhlawh ho chuan mak an ti hle a, an pu in midangte a leinat a, a ina a la lut tur chu an ringhlel rum rum a, a thian hlui fapa emaw a nih an ring a, chuvangin an lo hau mai kha an inthiam lo leh hnuhnawh hle mai a. Chu mizan chuan Elia chu biak tlak a awm lo. Chhiahhlawh ho chuan ngawi rengin a ke te an sil sak a, uain te an tulh a, mahse a lem lo. A rilru a harh reng a, a che thei lo leh a tawng thei lo chu Elia pawh chuan mak a inti em em a, puan an thuah lai te pawh a hria a, Tui takin a muhil a, a mumangah chuan Isua in a lo tlawh a. Lukas ve thung chu a muhil thei lo. A chhiahhlawh ten Elia an ṭinsan hnu chuan ama pindanah a awm a, mahse a awm mai mai thei lo va. Elia mutna pindan pawn ta ah chuan a va lut a, Elia muhil lai hmelah chuan Isua hmangaihna hmel a hmu tlat mai. Pawnah chuan Isua an khen beh lai vel kha a chhiahhlawh te chalah a hmu tawh a ni lawm ni? Hlavin a khur a, mahse, tunah chuan a hlau lo. Isua chuan hmangaihna hmela a en tlat avangin. Luka chuan a mit an nuai thin a, mahse, tlangval hmelah chuan Isua chu a hmu tlat a ni. Amah zui tura sawm niin a hria a. Amah zui tura sawm niin a hria a, tichuan Lucas chuan a nihna zawng zawng chu pholan vek a awmin a hmu ta a, a suahsualna te, a that derna te, mite a bumna te, sakhuana chu tih tak takna tel lova a vawn thu te a hmu a, chung zawng ai chuan Messia khenbeh remtitua a insiam ta khan inchhirna a pe ta a. Isua chuan Kraws atangin, I tan ka tuar a nih hi, tiin a hre tlat mai a. Isua thih dan te kha a hre reng lo thei lo. Chu mi hnua ropui taka a thawh leh hnua a inlana chuan Lukas chu a hneh hle mai. Zirtir te, Paula te, Airisei te, Kristian te a tih duh dah ho an rawn lang leh a. Chuta Lukas-a nuna danglamna awm chuan a taksa a khawih nasa hle. A hriat loh hlanin khua a lo var reng tawh mai a, an khawn var chhit pawh khaw var hma khan a thi tawh a, thim zingah che thei lovin Luka chu a lo thu reng a ni. Khua a lo eng zel a, Jerusalem khawpui kawtthler tin maiah chuan thawm a tha hle tawh a, a chhiahhlawh te pawh an tho tawh a, hlim hmel tak leh harh vang taka Elia tho chu a en reng a, Elia chuan Lukas chu a hmu ve mai lo. An zik mar vel hnu chuan a hmu a, a phu zawk mai. Lukas chuan a lo nuih var var a, Tlangval, hlau suh, i thian ka nih hi, a ti ta a. Elia chuan mak a ti hle a, zana a chunga thil thleng te kha a hre reng a, he inneitupa hian a chhaih kual mai mai em ni ang? Tlangval, tunge i hming? Elia, ka pu. Chuti ringawt maw? Elia bar Amolia, Galili lam mi ka ni. Chuti chuti chu Isua te nen khan in inhre hle ang maw? a ti a. Elia chuan engtin mah a chhang lo va, he pa hian eng emaw taka tih a tum niin a hre tlat a. Tlangval, kha lai kawngkhar bulah khan dar thinrik a awm a, han thing ri teh, a ti a. Elia chuan dar thinrik chu a thing ve mai a. Chu mi hnu rei lo teah chhiahhlawh pitar kha a rawn lang vat a. Hau hlau leh ṭi deka a ding chu Luka chuan hmel hlim takin chhuk leh ta la, kan vaiin hetah hian thingpui kan in ho vang, eitur tui hnai tak tak siam ula in rawn chho vek dawn nia, a ti ta a. Chu mi hnua thil awm dan chu a mak hle. Lucas chu che sawn thei lovin a awm a, a thutna ata tho tur chuan pui a ngai a ni. Mahse, a hlim tlat. Chu chu mi tuka thingpui te ina chhangte an ei ho chu a mak hle mai a, chhiahhlawh ho mak tih chu an hmelah a lang chhuak chiang hle a ni. A tirah chuan an ring ngam lo va, mahse, an rin ngam hnu chuan nel takin an be ngam ta a ni. Chhiahhlawh zinga pakhat chuan Isua chanchin a lo hre nasa mai a, Isua hnung zuitu thenkhatte pawh a lo kawmin chinchang a hre hle a. Chu mi ni chuan Isua chanchin sawiin an inkawm a, Elia pawhin sawi tur a ngah hle. Miin an sawi sakna na leh hliamte pawh a hre chang lo hial a ni. Nikhat chu chhiahhlawh pakhat chuan Isua chanchin an sawi khawmnaah chuan Paula chanchin a sawi kai zauh a, Lucas bengkhawn tak mai a lo ni a, sawi zel turin a tawrh a. Ikonian khawchhuak ka nei tih hi tunah chuan inzingah sawi tawh mai ila a pawina ka hre lo ve. Chu khuaah chuan sakhuana thua inhnial hi a tam thin reng a. Nikhat chu kan khuaah Paula leh a thiante an lo kal a, Kan sakhaw dan leh Juda dan te an sawi sel a, Isua tho leh chanchin an sawi thin a, kan buai phah a, kan um chhuak a. Chu mi hnu pawh chuan kan zingah inhmuh thiam lohna a la awm reng a, Paula chu kan haw em em a, tleirawl tha zat lai a ni bawk a, sawisak rawt Paula pawh a phur ber ka ni ang. Lustra khuaah an awm tih ka hriatin kan va um zui a, Chu khuaah pawh chuan mipui an lo ti chi ai hle mai a, Antiokei khua a mite an lo thlen tak hnuah chuan Juda awmte chu kan fuih pawrh a, Paula chu kan man a, daipawnah kan hruai sauh sauh a, lungin kan deng ta a, thiluma kan lum hnuah kan hawsan leh ta a. Mahse, A lo thi aw zawng lo mai a, amah tantu leh a thusawi ringtute chu a ruang hlawm turin kan ti a, thi chiang hle a kan rin kha a lo tho leh tlat mai a nih chu. Paula kha rawm mi a lo ni si, tichuan a sawisatute chu min man a, a thei an intlan a, kei chu tihian salah ka awm lawr ta a nih hi, tiin a sawi a. Ni engemaw zat a ral ta, Lucas chuan that lam a pan thei lo va, A thawh dawn pawhin pui a ngai zel a, tiang a hawl theih loh avangin Elia chu a kut leh ke a ni ta ringawt a, Elia thung kha chu a dam leh var tawh a ni. Chu inneitu chu thiante pawhin an rawn tlawh thin a, mahse a tlawhtu chuan an tlawh nawn ngai lo, a rilru a thlak tih an hmuh avangin. Luka chuan a dam loh avang chuan vuina reng reng a nei lo va, a hlim sar reng a, A lang naupang sawt bawk a, an chhiahhlawh te pawhin chhiahhlawh hna an thawk ta lo va, anmahni hna an thawk ta. Lalbik awm lovin an hlim ho hle a, Pitari erawh kha chuan zia a thlak mai thei lo va, amahah a lo bet rei em tawh a tin ni. An vai mai chuan Isua chanchin sawi chu an tuipui a, nikhat chu a farnu te chanchin a hria a, A farnu pasal Fileto kha ngawr natna nei anga ngaih a ni a, mahse a bul chu Isua a ni. Thi turin an kal bo mai niin a ngai thin. Mahse, Fileto dam leh thu leh Paula hmu tura Rom khuaa an kal tur thu te an hre ta a. Chu mi thu an hriat rual rual chuan Luka chuan, Ka kal ve dawn, Paula hnena ngaihdam dil tur leh sawi tur ka ngah lutuk. Naktukah Elia nen kan kal ang, Kal dan tur lo ruahman rawh u. Ka kal bo hlanin in leh engkim in lo enkawl dawn nia, a ti ta mai a. Chhiahhlawh pakhat chu a tuka a pute zin dan tur ngaihtuah chuan a phe ta vat a.